Chibai ule, hei tun tum chu thil danglam deuh kan han chhuah dawn a, Pu Thangmawia, mi tam zawkina kan hriat dan chuan Pu Thangmawia tih ni mai a, a hming pum chu Pu Ar Thangmawia a ni a, ani hi kan kawm dawn a, e kan kawmna tur chu Zo Reunification Organization an tih, a hminga Zoro a lam tawi an tih thin. He Zo Reunification Organization chungchanga a lo inhnamhnawihna te leh hemi ah hian hla deuh deuh ah kal ni ten a insawi a, hei eng eng emaw te pawh rawn keng bawk a, nakinah thlalak eng eng emaw kan lantir bawk anga New York ah te chumi chungchangah te a lo zuk zin tawh niin kan hria a, chungte chu kan kawmna lai tur a ni a. E, kuminah hian kum, hei kumin chu kum 2006 a ni a, a hma pawn an lo kal tawh tho a, May ni 15 ah khan New York ah an lo zuk kal tawh a. E, heng thila hi Working Group Indigenous Population an ti a, UNO ah hian chumi pawl te inhmukhawm a kalkhawmna thin a ni a, chumi a a lo zuk telna chungchang te kan zawt dawn a ni ber mai a, a zawttu hian ka hre thui lo berin ka inring a, amaherawh chu a hre thui ber hei ka bula hi a awm a, Mizovah chuan chuvang chuan ani hian min chhang anga a hmasa berin ka pu ka hriat duh chu han ti nghal bawng bawng ila, Zoro hi in ti a, a chang chuan PC ni deuh te hian kan hria, Zoro hi PC ni ber lo maw ni, he political party pakhat hian eng tin tin emaw Mizo mipuite thlem lung len vel nan Zoro tih tawngkam hi hmangin a bei vak hi ni ber lo maw ni, in zin leh zin loh lam a tei chu eng pawh ni se PC note eng emaw a hmanruah hian in tang a ni lek lo maw tih hi ka zawt hmasa duh che a, a Zoro dinhmun a tak hi eng nge ni min hrilh thei em? Awle. Ni e, a tirah khan PC Party Mizoram a mi leh ZNC Manipur a mite khan Champhaiah Convention inkawp khan an buatsaih a, chu mite ho chuan Chin Hill leh Arakan a mi Chittagong Hill Tract a mite, he mi Tripura tlangram a mite sawmin he Convention hi 1988 May ni 19 atanga 21 khan an buatsaih a. Chutah chuan chu inkhawmah chuan Champhai Convention kan ti mai a, Zo Reunification Convention pawh a ni a. Chumi hmunah chuanin Zofate inzawmkhawm lehna thu hi an lo buatsaih tak avang leh chuta tan chuan organisation kha awm ni sela, political forum ang ni ve lovin voluntary organisation angin hei hi political party hnuai awm chi a ni lova. India leh Burma leh Bangladesh-a mi Zofate an awp hote tan a nih vek dawn avangin party thil a awm thei a ni lova tiin ruahman a ni a. A hming atan chuan debate rei tak a nih hnu khan Zo tih hian a khaikhawm ber e tiin inhnialna awm lo. Mizo han ti dawn ila India side atan khawvelin a lo ngai a, Chin han ti dawn ila Burma side ah, tichuan Kuki han ti dawn ila Manipur tlangram leh Chittagong Hill takah te an lo ngaih bawk si avang hian a hming atan pawh Zo ni mai sela chu mi inzawmkhawm leh duh chu tiin an lo rel khan a tirah PC Party leh ZNC Manipur-a Zomi National Congress ten a tih a nih avang khanin party hnuaia awm anga han ngaih mai kha thil theih tak a ni reng a, chu chu a tira a lo pian dan pawh a ni a. Amaherawhchu anni khan 1989 inthlan lo awm turah khan inthlanah khanin kan bei chho anga hei hi a tawh tih hlawhtlin nan a ni an han tih takah khan erawh chuan an lo hlawhtlinpui chuang lem lo avang khanin Janata Dal PC party pawh khan an luhsan ta a. Chuti an luhsan takah chuan NGO angin i kalpui ang u tih kha kan rel a. Chuti a nih chuan Convention hran 1991 khan kan nei a, chutah chuanin Zo Reunification Convention Vanapa Hall-ah July thla kan neih ah khan NGO, Voluntary Organization, tlawmngai pawl anga kal ni sela, hei India, Burma, Bangladesh-a kan mite zawng zawng huap political party pakhat ni tawh lovin ram mi, ram hran hran pawh huap Ram hran fa hranah Zofate awm zawng zawng pawh huap a din ni tawh sela tih kha 1991 a kan lo rel kha a ni ta a. Chumi rel zai zui chuan khawvelah lehkha i thawn i thawn ang u tiin kha kha kua khat a kan lo in tan tharna chu a ni a. Chumi zai zui chuan kan lo kal ta zawk a ni. In hmalak tawhna tam tak a awmin ka ring a, chu chu ka zawt duh che a, marawh chu chumi hma chuan thil pakhat ka rilru awm chu. Reunification in tia inzawmkhawm chungchang a ni ta. Inzawmkhawm theih, eng chena inzawmkhawm theih nge nia i rin a? Tin, inzawmkhawm in tih hian eng chiah hi nge maw in tum le? E, eng tak tak nge maw tih theih chuan a i rin? Entirnan, e, Myanmar-ah mi hrang an awm, Mizoram-ah hran an awm a, hetah hmun hrang hrangah kan darh a, eng ang reunification nge i beisei a? Tia in beih vak mai hi eng chiah hi nge ni? Reunification kan tih inzawmkhawm leh kan han tih kher kher hi awmze thui tak a nei a, leh tih kan hman pawh hi awmze nei tak a ni ve a. British ho khan Vailian vawi khat vawi hnihna kan tih khian Burma atanga lo kal, tuna Bangladesh atanga lo kal, Assam atanga lo kal, tin Tripura leh Manipur atanga lo kal te khan An lo kalna an ram lak zawng zawng kha an awmna ramah an beh tir ta vek mai a, chumi record chu a awm ta a. Chu chu a dik lo ve tiin Sangkhazaria 92 khan British ho khan Chin Lusei Conference an nei a, tah chuanin tuna Chin Lusei Kuki ram an tih hi ram hrang hranga kan then darh tak ho tun hnaia kan British hovina ram lak darh hi a rang thei ang berin rorelna pakhat hnuaiah a awm leh tur a ni. Chu mi rorelna bial thar tur chu tun hnai British ram lak thar ho hi a ni tiin British Foreign Department record kha chiang takin a lo awm a. Ramri pawh hi kan phuahchawp ni lovin khatah khan an lo rin zo vek tawh a. Chumi a chu vawiini thleng hian a la hlawhtling ta si lova hi kan dikna leh chanvo thendar avanga kan awm hi a lo chhe ta a. Insuikhawm lehna kawnga tun din hi kan fundamental right a ni tih a kha keinin kan thupui a ni ta a ni. A nih tak chu. A ni leh, mihring chu ti zat, chu ti tiat, chu tianga zau a mite culture leh political leh nunphung tam tak a lo inthen darh, tawng a inthen darh tawh. A thente phei chu i chi khat chhuak bul khat kan ni tih pawh inhre tawh mang lova te kha Inzawmkhawm hi kan duh tak takin i ring em? E, duh tak tak teh reng mai a, hei hi tuna a Mizoram chhunga awm hi kan lungmuang ber a, a ram dang kan vel a, heng Burma awp, Manipur leh Tripura awp leh Chittagong Hill Tract vela awp phei hi chu hrehawm an ti a. Hetia thawm kan han sawi hian tuna Zofate hi British ina Chin Lusei Conference anga rel a rorelna pakhat hnuai awm hi kan duh a ni kan han tih hi chuanin kei pawh ka duh e tiin khang hmuna mi hruaitu ropui tak tak te kha signatory ah an lo tang vek tawh zawk a ni. A nih tak chu. Le chuti nih chuan duh awmkhawm, kalkhawm, thinlung in ang chhungah he Zoro hi a lo piang a ngai ta ila. Thil tam takin lo ti tawhin ka ring a, eng eng nge niin lo tih tlangpuia kha a tawi lam deuhin Min han hrilh teh le. Awle, a tawi tein han sawi ta ila. Chumi chu a record, Foreign Department record te kan han hai chhuah chuan a hmasa berin Vanapa Hall a convention kan han neih chuan khawvelah hian lehkha i thawn i thawn mai ang u kan han ti ta. A hmasa berin British. Chumi awmzia chu kan awm a ni. Aw, kan awm a. Kan duh bawk. Insuihkhawmna hi kan dikna a ni bawk a. Hnam khat kan nia, min then darh hi a dik lo va, hei hi British hovina colony ho min awp laia an tih mai hi kan dikna leh chanvo an ti chhi a ni. Hemi insuihkhawm hi Zofate dikna leh chanvo a ni kan tihna a ni ta. Amaherawhchu rorelna pathum hnuai kan lo awm tawh si avangin kan insuihkhawm hunah chuan kan awm duhna kan thlang ve ang kan ti ta a ni. Chu chu United Nation Human Right hnuaiah kha mi record kha a awm ta vek a ni. Chuvang chuan a hmasa berah min la min thendartu British Prime Minister ah lehkha thawn pawt ila kan ti a, kua hnih khan kan ziak a. Min la min thendartu in ni min dahkhawm lehna maw in phur a ni kan ti a. A dawlh leh chuan kua liah khan America President hnenah kan thawn ve leh a. Chumi ah chuan enge kan ziak ang in ti a ni maithei a, amaherawhchu indopui pahnihna khan Keini kha hei kan sawi fo excluded area kan ni kan tih hi. Hei hi Foreign Department hnuai awm kan nia. Sangkhazakuai 35 a British hovina Government of Indian Act an siamah khan keini tribal area te hi British India ni lo, Burma pawh ni lo, Indian state pawh ni lo, foreign state pawh ni lo a tih avanga excluded area a dah ho kha kan ni a. Chu mi te chu i Foreign Department hnuai min awm tir avangin Indopui pahnihna tangrual hovin chak lo an hlauh em em lai khan India Burma Dominion hova an dah ho a kha Indipe hemi Indopuina hian thu puang ve ro an lo tia Nehru te Aung San a te Jinnah ten an lo puanna khan keini excluded area kha kan ai an lo awh ve thei hauh lo mai a. Lal leh upa 300 rual ko khawmin McGoran 1942 April ni thumah khan Lusei Lal leh upa 300 rual te kha independent a lo puan tir ve a ni. Chumi a puan tirna zai zui chuan Indo ah hian kan chak chuan Indo banah tangrual ho hian chak chuan Indu in thlang ve thei ang an ti a. Chumi an tih avang chuan keini chuanin a kha kha in lo tiam tawh si a, Indo ah chuan front line kan nia theih tawp kan chhuah thiang ngaih pawhin kan thi zo vek a, in tih tur ve kha in pending a ni tih kha America President hnena kan zu sawi chu a ni ta a. Tin a dawt leh chuan hei UN Secretary General a kan zu thawn leh a, chuta kan zuk sawiah chuan Secretary General a kua hnih a i lo nih khan thu ropui tak mai i rawn chhak chhuah kha ropui kan ti a, chutah chuan khawvel hi Indigenous people hnam te nau dikna leh chanvo tih chhiat sak te kan tun din loh chuan awmna tlak lovin a awm dawn. Chuvangin heng hnam te nau dikna leh chanvo Indigenous people kan tih te tih chhiat sak hi a rang thei ang berin kan tung ding leh vek ang. Khawvel hi kawng hnihin a kal a, Europe khawthlang lamah chuan awp darh luih ten awp ka sawi sual awp khawm luih ten awm darh an duh a ni. Chu chu Lithuania, Latvia tih te. Khawchhak lamah erawh chuan awp khaw awp darh luih te khan awm khawm an duh ve thung a ni. Chu chu East leh West German te, North leh South Vietnam te hlawhtling tawh, North leh South Korea la hlawhtling lo, Xinjiang te, chung te leh a dang te. A eng lam lam pawh chu theihtawp chhuahin hma kan la anga AD 2010ah chuan a tam thei ang ber zawhpui kan tum angin lo ti a, hei hi ropui kan ti a, keini hi awp darh lui awm khawm duh kan ni ve thung a ni. Chuvang chuanin kan dingna leh chanvo then dar avanga tihchhiat insuihkhawm lehna kawngah tundin kan nih hma loh chuan UN policy leh programme hi hlawhtlin hma bakin hlawhtling si lovin helai khawvel ram kilkhawrah hian a inpending a ni. Tih hi khawvel kan hriat tir a, chuvangin khawvel ram leh hnam te theih tawp chuan theih dan kawng kawnga min pui turin kan sawm vek a ni tih kha kan zu ziak leh ta a ni. Chu chu kua rukah kan zu thawn ta a ni. Tichuan inthawn a nia, lehkha thawn angin tia leh kei pawh ngaihzawng te pawh lehkha kan thawn fo a, i a chhanna te pawh kan dawng lem lo va, a then te phei chuanin i lehkha thawn kha ka ti bo te an ti mai mai a, khatiang kha thil awm thei ni ve a, hnampui lian tak takah pahniha inthawn a, UNO a inthawn bawk a, niin ka lo hrei sawi takah khan. Chuan eng chhanna nge in dawn a, a reh ta vang vang mai nge enge tih lama kha a pawimawh zawk lo maw, kha lam kha enge ni? Nia, ni khawp asin. Chu kua ruka kan thawn kha nia, kum hnih chuan reh deuh a, amaherawh chu international a NGO ho khan Delhi ah hianin seminar leh training an rawn buatsaih ta phut mai a, kua riat November thla khan min rawn sawm ve ta a ni. Chuta min rawn sawmna chuan kan zuk kal a, tah chuan kan lehkha thawn hei British Prime Minister leh englo a kan lehkha thawn te chu heng heuh hi an ni ta a. Heng hi kan han pek a kan han sawi chuan a in thu hi UN Working Group Indigenous Peoples Session ah Geneva ah Human Right hnuaiin sawi duh em min ti ta a. Duh e kan ti a, amaherawh chu nangmahni pawisa in kal a ngai ang an ti a, in kal theihna tur leh in sawi theihna tur chu kan buatsaih sak ang che u min ti ta a, chutah chuanin kua kuah khanin an ni tanpuina chuanin UN Working Group Indigenous People an tih ah chuan kan zu lut ve ta a ni. Tunge kal cheu? Chutah chuan Pu Rozathanga chu chu Chin Hill lampang ami a nia, tunah chuanin kan Vice President a nia. Chu chu kan pahnih chuan kan zu kal ta a ni. A nih tak chu thil dang zel. Chuta kan zu kalnaah chuanin kan lo lehkha thawn kha an lo nei vek mai a, interview UN expert khan min neih pui a, darkar hnih chuang min han neih pui a, an lungah awi ta deuh nge ni kan han ti a, tah chuanin a nih loh leh zawhna kan zawt ang cheu an ti a, form an rawn la a, enge in nationality an ti a, Zo hi kan nationality a ni, in phuahchawm nge tu ziak nge an ti ta. Tunge hrilh cheu an ti a. Thomar Sir Barlewin khan Fly on the Wheel phek 246 na khan hei kan han lut a British ho hi Kuki tih tein Bengali ho chuan an ti a, Burmese ho lah in Chin an ti a, chhungah kan lut a Lusei tih te Silo tih te Sendu tih tein an ziak a. Mahse the generic name of the whole nation is Zo tiin a lo ziak a, phek 246 na Fly on the Wheel ah hian hei hi a kaw Xerox copy a ni kan ti a. Encyclopaedia Britannica 1768 an chhunah khan Chin Duin leh Bay of Bengal inkarah khan Zo Dynasty in ro an rel thin a ni a lo tia, hei a copy. Tichuan Father Sugarmano khan 1783 a lehkhabu ziakah khan Chindui leh Bay of Bengal inkar Himalaya tlang chhim lam Hills and Valley ah te hian Petty Nation an awm ve chu Zhuizhou a ni a lo ti ta. Hei hi a copy a ni. Chinese writer Fan Chou khan AD 162 ah hian Mino, Chinduin phairuam mihring te ho hian Lalram, Kingdom, an lo din ve a, an lal chu zo a ni. Chu chuan Bay of Bengal thleng hi an lo thut a ni. British ina an rawn hneh hma loh kha chuan chu ram chu a ding reng a ni tih khan a lo ziak tlat mai a. Chuvang chuanin hei hi kan hnam chu a ni a, kan an ti ta a. Chutah chuan aw kan hrilh ta a. Khawi nge in ram an ti ta a. British ho Vailian vawi hnihna min la tute khan chhak lama lo kalin Rangoon atanga lo kalin Pakhawkua, Gangkawh, Kalimiau an rawn an rawn kal a. Manipur atanga lo kal ten khitah Loktak-ah an lo kal a, Assam atanga lo kal ten khutah Dolai-ah, Lakhipur-ah, Tripura atanga lo kal ten Kailasahar-ah, Bengal atanga lo kal ten Rangamati-ah. Chuti chuan Sangkhazaria 88-ah an lo kal kha Sangkhazaria 90-ah min rawn la zo ta vek a, Aizawl pawh February ni 25 an lo thleng a, tah chuan an ram lak kha an lak chin theuh kha an awmna ram lo kalna province ah khan an belh ta ni sipai command rat rawt khan chu chu dik lo tiin 1992 Chin Lusei Conference ah khan tun hnaia British ram lak thar ho Chin Lusei ram hi a rang thiang berin rorelna pakhat hnuai awm tur a ni a, chu rorelna bial thar tur chu tun hnai British ram lak thar ho hi a niang. Chutih lai chuan Burma leh Assam te hi Chief Commissioner hnuai an awm a, keini pawh kha Commissioner hranin awm ve rawh se tiin an lo rel fel vek a. Mahse chu chu vawiin thleng hian a in pending ta mai hi kan hnam dikna leh chanvo thendar avanga tih chhiat a chu a ni e. Hei hi rorelna pakhat hnuaia awm leh tura an tih vawiin thleng an pending hi a ni tih kha keinina kan presentation chu a ni ta a ni. Aw, chu thu chu inzui sawi ta tihna an ta. Aw, chuti chu a ni. Kan kal thui hmain thil pakhat. I chinah khan thil pakhat ka zawt che a, khami chhuam chhunga mite khan inzawm khawm an duh em? Duh i ni hria em? Ka tia duh e i tia. A nih, khata hnam lian ho a kha tu tu te nge? Entir nan keini chuan Mizo kan lo intia, Gangte te hi an tel em? A, Gangte chu. Khawi khawi nge ni hlawm? Aw, aw, Gangte chu tel tho ve. A lian pahnih khat han sawi teh. Pawi kan tih te, Paihte te, Kuki kan tih group hiau hi. Hei hi British hun lai khan Chin te, Kuki tih te, Zo tih te heng hianin min lo group fai tir vek a, Tah chuan ka zawhna chu maw, khang ho khan Zo nih hi an duh em? Zo nih hi. Tih lai taka khan i Zo nakinah Zo han inti chiam mai la helaiah Zo tih tawngkam kha lo hmangin Mizoram a mite hian duh pawh ni ila a thenawm chheh vela min bawmtute khan kha Zo group a awm kha an duh em? Zo anga in identify kha an duh tak tak reng em ni tih kha i finfiah thei mi? Keinina kan finfiah nah chuan Zo tih hi kan in identify thei theuh hming vawinia awm chhun a ni rih kan ti a. A chhan chu Geneva chuan Geneva hian UN Human Right hnuai nia vang kan inhmu zeuh zeuh a. Khuta Bangladesh a mi David Hauheng kan tia kan thianpa te Chungte khatiang ho lo kal te leh mi dang dang he mi Arakan atanga lo kal te, Sawmi Manipur atanga lo kal, Chin Hill atanga lo kal an aiawh te khanin hemi Zo kan han tih, hemi Zo chhungkua kan han tih leh a ram te hi rorelna pakhat hnuai awm hi Chin Lusei Conference British ho in a Sangkhazaria sawmkua pahnian lo tiang hian kan duh e tih chu signatory kan tia khatah khan an sign theih ve vek avangin a lo kal ho khan kan duh tlangah kan ngai a ni. A nih tak chu a ni le. Lehkha thawn ang intia lehkha in thawn ta a. A chhanna eng nge tih ka zawt che a, a chhanna tha tak mai in dawng a. Lehkha maiin chhanna in dawng a ni lova, in an rawn chhang cheu a, khawmpui a tel ve turin an sawm cheu a. Tah chuan khawmpuiah thu in zu sawi ve ta a ni. Chumi thleng chu kan sawi tawh niin ka hria. Chuan in thusawi chu Thu te chu sawi thei a nia, an bengkhawn cheu em tih kha a pawimawh lai chuan ta a ni. An bengkhawn cheu em? A, chu chu keini chuanin bengkhawnah kan in ngai a, a chhan chu hei tunah pawh hianin a tira kan han luh ve tawp mai chuan eng nge kan tiang eng angin a inchei tur nge kan tih pawh kan lo inhrethiam lo va. Min bengkhawn tha tawk lo kan ngaih lai khan i hemi Canada a Red India kan tih mai ho, a pu che kan tih te khatiang ho te kha. Sangho ten rawn awrh a, Vapual thla ten rawn tawn ta vek mai a, khang kha identity hran hnam hran kan ni e ti tur kha chuan keimahni cultural dress leh kan hnam dan te ziah te kha lantir a lo ngai a. A kum leh phei chuan hei helai kan thlalak ah te pawh hianin han en ta ang ila, chutah chuan henga kan han en ah te pawh hian hei keimahni kawr hahin vakul chang te kan han tawn a diar te khimin khang ho ho te pawh kha kan Hei han hi khawi hmun chu lantir a, nge ni hei ta hi le? Geneva hmun a ni. Geneva a Aw. A nih leh hei in bul vela thu te hi tute nge ni Hei hlawm? hi kei kan kalpui te an nia, hemi tuman rawn lak hi Tah hian hei pakhat hi hi Lalmuanpuia Aw Punte a nia, a. pakhat hi Thanmawi Zarkawt a mi Pu Aw. Thangchhunga fanu a nia. Enge Thanmawi hi kal ve ngawt na chhan? E, ani kha Women Wing lama kan secretary a ni ve a. A ni tak chu chuan in pathumin in zu kal ta a. Khami tum kha chuan pakhat dang Pu Rozathanga Chin Hill lampanga mi a la awm bawk a. In kal man hi engtin nge an tih? Nangmahni in tum Kan vek kal nge? man hi a tlangpui chuan a tir ah chuan keimahni in kan tum vek a. A dawt leh tuah chuan pathum pali hei kan kal a i hmu a, mahse pakhat min rawn sanction thei a. Tah chuan a bak chu keimahni in kan inngaihtuah leh ta. A lehlam pang zawngah chuanin Hetiang ang hnam thu sawi tur sia mahni a kal man pawhin nei thei lo chuan a va buai thlak awm ve min lo ti dawn zawk mah a, amaherawh chu harsa zual bik te erawh chu kan pui ang cheu tiin a chang chuan pakhat kal man te hi min rawn pe zeuh zeuh a, chu chu a dinhmun a ni. A tawp em? Eng ang nge hau tak dan? Tlangpui thuin India pawisa kan chhut chuanin Geneva kal tur hi chuanin Nuai khat leh si nga vel tham hi kan seng ber. A ni, a hotel a lo thlenna leh i vel te an lo buaipui che u nge? Nangmahni in inngaihtuah vek mai. Aw, thlenna tur awm deuh kha chu min kawh hmuh a, mahse kha kha keimahnia pawisa pek vek tho chu a nia, concession rate te in an lo siam a, chu chu In an kalna ti ta. hnung ber kha sawi ta bik ila, e, palai nangmahni ang te keimahni ang i ti ang. Engzat nge awm venga a hlawmin A group in a mihring kal zat lam ni lovin eng harsatna te nge an neih ve hlawm a, harsatna nei vanga tel nge an nia, eng nge sual mek nge an nia, eng nge ni a boruak a zawk kha mi han hrilh lawk teh. Aw, khalai kha han sawi tur chuan hei hi Geneva kan sawi a, han sawi pakai leh thui lawk a ngai a, hei hi Geneva hian working group hi kan nei ta a ni. Tah chuanin UN Working Group Indigenous People session hi 82 atanga tan a ni a, kua hniah a lo thlen khan Boutros Ghali khan kum khata vawi khat session koh mai hi a tawk lo ve, a year hi Indigenous year a i puang ang u a ti ta a, kua thum kha. Tah chuan kua kua li a lo ve a, an han ngaihtuah nawn leh a, A year mai pawh hian a la tawk lo, a kum 70 a decade hian i puang ang u an ti leh ta a ni. Chuvangin Kuali atanga 24 kha Indigenous Decade an ti ta a. Chumi decade chhung chuan Indigenous people hi khawvelah maktaduai 370 vel awm ang a ngaih a ni a. A mihring zat A mihring zat zawngin khawvel hmun hrang hrang a dar an ni a. Chung ho harsatna te chu sutkian a nih theih nan engtinge kan ti ang an ti ta a. Tuna working group hi Human right hnuai a kal a ni a. Tah chuan human right hnuai a kal tawh bik lovin indigenous people ho te tana forum bik hi i siam ang an ti ta a. Chu chu permanent forum on indigenous issue an ti ta a. Chu chu kan kal hnu hnun ber a ni a. Tah chuanin tuna mi kan tuna mi kan sawi kha a ni a. Chumi ti tur chuan decade an puan chhung khan chu forum chu siam ni sela an ti a, an siam ta a. Chumi session pakhatna chu 22 khan an ko ta a ni. Chu chu New Year kah ve thung an ko ta a. Tichuan, kha mite tana hman tur dana kha declaration hran an buatsaih leh ta a ni. Tuna kan hman mek hi Universal Declaration Human Right an ti a. Chumi chuan a cover lova Indigenous people tan bik khan declaration hran siam ni sela an ti a. Chu chu Declaration on the Rights of Indigenous People kha an bei mek ta a, kum 10 an han bei ta a, tunah hian kum 10 chu a lo vei tawh a. Mahse, an la pass zo thei lo va. Mahsela, heta a aiawh tur kha chu continent wise in UN General Assembly a va thu bik tur a ho kha sorkar aiawh leh Indigenous People aiawh kha pariat ve ve thlan chhuah ni sela, chung ho kha kan aiawh in va thu rawh se General Assembly an ti ta a. Chu mi va thu tur te chuan kha declaration zai zui khan indigenous people harsatna kha an va sawi dawn ta ni, kan thlen a kha. Mahsela kha kha an la peih si lo avang khan kha declaration kha tunah hi chuanin a faram tura kha siam zawh ni mahsela a dan hman tura khan la peih si lova. Chumi chhung chuan UN ina a phal chin Millennium Development Goal te helaia controversy awm lo, culture, social, customary law, education, health care heng te promotion leh development, Millennium Development Goal an tia, khawvel ram pumpuia electric te, kawng te tha siam te, heng kawngah hian erawh chuan hma lak theih nghalah ngai ta ila, chung ang huna harsatna te chu engkim hemi draft declaration, declaration anga an puan theih hma pawh hian hman theih a niang. Chumi a chu vawiin ni atanga tan hi a ni ang a, tin border, international border tun hnaia lo siam thar te hian indigenous people lehlam lehlama awm te hi education ah te, culture ah te, hemi development hring hring kawng siam ah te harsatna siam tawh lo sela tih te a awm ta a. Chung ang zawng zawng chu tunah hian sawi theih tawh a ni e tiin permanent forum an peih tawh kha kha khan New Year kha an ko ve thung ta a. Chu chu 2002 ah khan an ko va, keini chu 2002 leh ṭhiah chuan information kan hmuh that lo avangin kan kal hman lo a, 2004 atangin kan kal ve thung ta a. Chu chu heng hi kan kal apiang a card New Year ka kan kal a min lo pek chu a ni. Hei hetah pawh hian han en ila Indigenous People, Permanent Forum Indigenous People, NGO kan ti a. Tunah hian NGO, hei International NGO kan ni tih helai hian chiang takin a rawn ziak ta vang a. Chuvangin tuna Zoro dinhmun hi chu International NGO a Zoram pum aiawha kan nei chhun a ni, UN recognise in tih hi kan hriat a ngai a. Hei hi nikum May a kan kalna a ni a, tin kumina kan kal lehna May ni 26 thleng ni 15 ni ruk thleng chu hei hi a ni bawk a. Khang kha tuna kan kal hnuhnunna te a ni a. Khami kan han kal hnuhnunna te record chu tunah hian tlem tein khama kan zuk kalna kan dinhmun te leh kan chan ve vo te pawh kha helai cassette ah te pawh hian tlem te record in a awm thei a. Chu pawh chu kan lantir zeuh zeuh a tha in ka ring a. Kan lantir dawn nia. Hei May ni 21 24 United Nations New York Affiliate NGO PFII hi engtin ange? Permanent Forum Indigenous Issue tih a ni. Chuan hei i hming hi Pu Raphael Thangmawia i lo nih hi Pu Ar Thangmawia tih ringawtin kan lo hria che a, hei hi 24 chu a ni a. 26 aw 25 kan sawi leh ange. Hei United Nations New York, UNPFII bawk kha a ni leh ta a. Chutah chuanin Pu Thangmawia'n a zuk telna card a ni leh ta a ni. Hei hi kumina mi nichina kan sawi kha a ni ta a. May ni 26 a mi. A hmel lan dan chu ngai vek a ni mai. Hei hi United Nations Headquarters, Pass leh ID Unit a ni a, New York-a an issue a ni e. Tichuanin tunah hianin he CD hi a rawn hawn a, nichinah khan Thlalak kan neih nual te kha kan lantir zeuh zeuh mek a hi a ni a, chu chu hranin kal ta se. He CD ah hian thil eng eng emaw a awm a, chu CD an zuk kalna thil te pawh chu tunah hian kan en tel nual dawn bawk a ni. Pu Thangmawia hian a awmzia min hrilh thliah thliah ang. Hei hi UN na meeting tura Maryland atanga New York pana kan kal phei lai a ni a. Hei hi kan thianpa te inah Kan lut a, chawta kan ei a. Hei hi meeting panin United Nation building kengin hei hi lei hnuai, tila tui hnuai thliar kar panna tura kan kal phei lai a nia. Hei hi inkhawmna tur tual, UN building tual kan thleng a ni. Hei hi UN building kawta mi an office pakhat a ni. Hei hi building zawna UN Plaza an UN office hrang hrang te awmna a ni. Hei kan thianpa hi Pu Lalthangliana Sailo a ni a. Hei hi UN building a main building kawt a ni a. Heng flag hi khawvel UN member hrang hrang nation hrang hrang flag a ni. Tichuan hei hi UN building chu a ni ta a. Hemi building pawng sang bik a kha chu office a ni hlawm a, a hall chu hemi a hnuai a lian chinah hian hall meeting na chi hrang hrang an dah hlawm a ni. Hei hi UN building chhung a ni a, hemi hi an session hawn ni inaugural session UN General Assembly hall chhung a ni. Tah hian. Ni 15 May thla khan hawnna an nei a, thusawitu chi hrang hrang ten thu an sawi a. Hei hi hmeichhia UN a thawk leh Indigenous aiawh thawk te aiawh an nia, hei hi official a sira lo record tute an ni hlawm a ni. Hei hi Chairperson hmeichhia Philippine mi Indigenous ho tana an thlan chhuah a ni. Hei hian thu a sawi a, thusawi laiah hian Diarkhim hi keimah ka ni a, ka bula mi hi Suikhara Chin Hill lama pi a ni. Hemi piah tlar pheia hmeichhia nula ho hi Philippine-a mite, Thailand-a mite an ni hlawm a, a piah leh a Diarkhim kha Pu Thangliana kan thianpa a ni. Heta thlalatu hi Rema a nih avangin kan thlalatu ber kan kalpui hi chu a lang ve thei lo a ni. Tichuan, Chairperson-in thu a sawi zauh a, Inaugural a lawmna, Indigenous People Session lawm nan he mi hi Lapland lam Siberia atangin Cultural Show an rawn nei a ni. Hei hi Cultural Show hrang hrang ten hmun hrang hranga mite lo kal te pawhin an nei a. Helai tuna rawn en leh tir hi Aboriginal New Zealand-a mite Heng hi film tam taka lo lang ho te, Aboriginal an tih ramhnuai tak tak ngaw hnuaia awm ho te an ni a. Hei an lam dan te pawh hi cinema a in lo en thin nen te pawh inang viau mai thei a ni. Hei hi Australia a mi an nia, chin a mi kha New Zealand a mi. Hei hi Australia ram ma an Aboriginal ho an tih a hnam mi cheng hmasa te, Indigenous people, ve thung. An ni. Mi hi South America atanga lo chhuak ve thung an ni a. America, North America chhim lampang deuh te nen te in an avangin sap zaiin an zai ve a, hei tingtang a tum bawk a, phaipu leng a ham bawk a ni. Chawhma hun session chu Zawh a lo ni ta a. Tichuanin hemi an chairperson hi Victoria Cruz, Philippine a mi a ni a, Indigenous People Asia ram aiawha an thlan chhuah pakhat a ni a, chairperson a ni nghe nghe a. Chumi zawh chuanin chawina hun an hawng a, hei hi UN building chhungah chaw kan eiin a sir lo lang tuipui, tuifinriat tengso la ni a, a ral lehlam kha New York hi thliar kara awm a nih avangin kha kha lo lang a ni. Tichuan, thusawi duh rawn nei khan in thusawi tur te kha rawn pe phei ulan te avangin kan thusawi tur kan ziak kha kan lo pe ve a. Chu chu UN tawng recognise pariatin an lo letling vek a, UN a sawi tlak a min ngaihpui chuan sawina tur hun kha min rawn pe in speaker list ah an rawn chuang thin a. Hei ni 15 hei a meeting chhung ami a nia, khawvel ram sorkar hrang hrang aiawh te bakah Indigenous people an tih hi ram nei si, hnam pawh awm si ni anga par chhuak ve si lo. Khawvel rum hmun hrang hrangah hian Maktaduai 370 vel an awm a, chung hmun hrang hrang atanga lo kal khawm te chu an ni a. Chu chu Indigenous people ho hi organization kan tih hetiang pawl hlawm hi zali chuang an ni a. Ni 15 ni hianin kan va thuin hei kan ngaithla ve a Pu Thangliana nen. Kan ziak a, thu kan sawi tum kan pek luah kha an lo exam ve a, chumi hnuah chuanin ni 16 niah khan thusawina hun min lo pe ve leh ta a, kan thusawi copy tur kha a lo kal te a, an sem dar theihna tur leh chair a va pekna tur tuna kan ziak sa hi an lo sem dar a, chutichuan thusawina hun kha chair in min rawn signal a, thusawina hun kan nei ve ta a ni. Heta kan thusawiah hian a hmasa berin chair ina hun min pek ve avangin lawm thusawina kan nei a. Chumi danah chuan kan ram dinhmun Zo hnam kan tih te hi tuna Chin Hills, Arakan, Chittagong Hill Tract, Tripura, Manipur tlangram, tuna Mizoram kan tih Manipur tlangram leh Somra Tract ka chin thlengin kan awh a. Hei hi British ho khan Chin Lusei Kuki ram min tih ho kha kan ni a. Hei hi sangkhat zariat 88 a an order angin min la a, min then darh a, Burma leh an lo kalna ram Bengal leh Assam ah te min then darh ta vek a. Chu chuan mahni ngei pawhin dik lo a ni tih hriain Chin Lusei Conference ah rorelna pakhat hnuai awm leh turin min lo dah a. Mahsela kawng a that hma chuan kan ti lovang tiin an pending ta a. Vawiinni thleng hian pending in a la awm ta mai a. Chuvang chuanin kan hnam dikna leh chanvo then dar avanga tih chhiata hi insuikhawm lehna kawnga tun din hi Zofa tena kan dikna chanpual a ni a. Mahse heng hi nei lo kan awm avangin kan ram chu harsatna border area te chuan kawng mumal lo, ramhnuai kawng mai mai tein a la awm reng a. Heng hi UN ina Millennium Development Goal an tih hnam ze chi tinreng te tana hmasawnna an neih theihna tura program 2000 a an lo buatsaih te a la famkim thei lo va. Chu mi avang chuan Vawinia Millennium Development Goal an tih hnam chin tin chi tin ina a neih theih tur ho an tih pawh hi heng kan ram border area te hian thleng lovin a la awm a. Chuvangin Millennium Development Goal an tih te pawh hi siam that a, a ram mipui te ngeina hlawkna an tel theihna tur kawng leh hmasawnna an neih theihna tur kawng zawnga lehlin ni sela. Chuti a nih loh chuan UN policy leh program pawh hi helai khawvelah hian a la hlawhtling thei lo a ni e. Hei hi siam danglam vat ni sela. United Nation Economic and Social Council hnuaiah hian heti zawnga Millennium Development Goal te pawh hi siam that ni sela kan ti a ni. Chuti lo chuan Zofate dikna leh chanvo then dar avanga tihchhiat te hi khawvelah mi thlen phak loh Kawng mumal lo avanga thlen loh tlawh pawh lova kan la awm reng mai hi khawvel dang ruala kan pen theihna tur ria heti zawng hian hma lak ve tur hian hemi inkhawmna hmun zahawm tak mai hi kan ngena Zofate zawng zawng India leh Burma leh Bangladesh awp chhunga awm zawng zawng te tan he thil pawimawh hi khawvelah kan rawn thlen ve a ni e. Hei hi khawvelin a hmasawnna tura ruahman min dangtu, kan tel theih ve lohna tura min dangtu harsatna min thlentu a la ni avangin he thu hi he meeting zahawm tak mah hian kan rawn pharh ve ni e tiin kan harsatna kan thlen ve a ni. Heng kan thusawi hi khawvel ram hmun hrang hrang indigenous people aiawh te hrang hrangina An sawi an theh luh te chung chu sawi pawimawh bik a, mi zari rual lai chuang te han theh luh chu sawi awm a, an ngaih a lo kha chu sawina hun te pek theih an ni thin lo va, chungah chuan a pawimawh zual zual ni an hriat te min pe a, UN tawng recognise pariatin an letling nghal vek a, chutichuan hei benga kan vuah far pawh hi Keini chuan tawng dang thiam kan nei lo va, English chauh kan thiam avangin English channel ah kan lo dah a. Chuti chuan Spain tawng te, French tawng te, Portuguese tawng tih te, Arabic tawng te pawhin rawn sawi mah sela, English channel a kan lo dah tlat kha chuan English tawng kha a lo ri ta mai thin a. Heta meeting kan neih anga a lai loudspeaker tia ri kul kul a sawi hi a ni ve lo va. Beng bula ngaihthlak nan vuah far ang hian mahni tawng hriat thiam zawng theuha theuha ngaihthlak tura tih an ni. Nei tuna an hma dinpui taka hi Chinese Foreign Minister fanu a ni a, i thusawi chu a copy min rawn pe ve rawh tih avangin ka va pe ve a ni. Heng hi kan thusawi hi kan han thlir a, hetiang ho hian midang thusawi te pawh kan lo ngaithla a, hei kan meeting na hall ah hian United Nation aiawh member 111 leh Indigenous ho zali rual tena pahnih pathum theuh an rawn tirh te leh UN a mi pawimawh te a vel thamin englai pawhin mi pangngai thu reng lo mahsela mi sang chuang vel kan awm reng thin a ni. Khawvel ram hrang hrang a kal te kha. Hemi kan kal tum hi chuan keini India atanga kal chho thei te phei hi chu Jharkhand a mi an awm a, tichuan keini India, Burma, Bangladesh a kan mi Zofa te aiawh chu keimahni Zoro atanga kal mai hi kan ni. Hei hi International Service Human Right Committee te an ko va, chuta kan va kalna chu a ni a. Kan ram harsatna bik te kan han thlen chuan heng hi enfiah ngaite zingah dah ni sela tih te pawh an lo sawi ve a ni. Hei hi khami meeting kar khatna kan lo zawh takah khan Chin Mizo Christian Fellowship USA a an lo buatsaih ah khan lo kal ve turin min ti a. Kan session hi Inrinni leh Chawlhni kan chawl a, zirtawp tlaiah kan phei a. Tah chuan hei hi Sunday ah hemi ah hian inkhawmna kan va kal ve a. Tuna rawn zai hi Chin Hill lampang atanga Burma anga Mizo Zoram khawchhak lama mite ho rawn zai an ni. Chutah chuan USA America Maryland ah hian Zofa chhak leh thlanga miten hlim takin kan Kristianna leh kan sakhuana kawngah intihkhawmna i nei ang u, hnam hrang inti lo ang u, hmun khata awm kan ni. Heng mi hote hi chuanin khawvela min lo thliar danah hian one language different dialect an tia, tawng khat hmang mahse tawng bithliah dan hrang tih ang deuhin sawi ta ila a ni awm e. Chutiangah chuanin inkhawmna kan va tel a, chumi inkhawmna kan telna chuanin keini hi Zo raw aiawhte hi kan phu loh tawpin hun te min siam sak a, heta an chairman ber hian min rawn ko chhuakin thusawina hun te min pe a, khangah khan insuihkhawmna hnam inpumkhatna kan lo duh tak tak zia entir nan Mizoram buai huk a lo nih pawh khan harsatna nei hawnna tur pawh nei chuang lo. Aung San Suu Kyi lo support ve vanga in leh lo an tih chhiat sak lo tlan chhe ho te hi pawng pawum haw mai lovin sorkarin ngaihtuah hun chhung neih ni sela tia Zemabawk workshop a kan lo dah ria te kha heng USA ah te Australia leh Europe ramah te an lo inhrilh chhuak a. Chumi avang chuanin hei inpumkhatna tura hmalatu tak tak a ni a, chuvangin vawiin nia pawh UN inkhawmna a lo kal avangin he hunah hianin lawmawm kan ti a, chuvang chuanin amah hi thu kam hnih khat lek tala sawi turin min rawn ko a ni. Hetah hian Zofatena kan tum tlangpui ber Zo Reunification Organisation Na kan tum tlangpui ber hi British tena min la a min then darh rorelna pakhat hnuaia min dah tura an lo puan peih diam thu an lo rolum fel. Mahse vawiin la thleng a la hlawhtling si loh hi hlawhtlin theihna turin international body khawvel pum United Nation hmaah kan thlen ve a. He Zofate then dara awm hi insuihkhawm lehna hunna Rorelna pakhat hnuaia hlim taka kan awm tlan theihna tur hi a lo la thleng ve ngei ang. Eng hunah emaw chuan tiin helaiah hian Martin Luther King-a ten an sawi angin we shall overcome one day kan ti ve a. Keini Zofa Kristian te hi Hindu leh Mosolman leh Buddha zui karah Kristian ram 60% chuang Kristian kan lo nih hi. Van atang chuan eng a ni dawn. Kan vela Hindu leh Mosolman leh Buddha zui te 2% pawh Kristian ni lo chu van atangin a thim ang. Keini erawh chu kan lo eng dawn a ni tiin kan sawi ve a ni. Chu chu kan hna kha an chhunzawm zel theihna turin eng nia maw la thleng tura kha theihtawp chhuahma kan lak a kan chhunzawm zel theihna turin he mi khawm hote nenah hian thuchah kan nei a. Keini hetianga beitute hi kan lo boral mai thei. Mahsela thangthar te zel hian heng kan hnam nihphung tung ding tur hian theihtawp chhuahin in la bawh zui ang tih kan beisei hi kan lawm a. Eng nia maw chuan hei hi a hla loh tling dawn a ni. We shall va overcome one day kan ti ve a ni. Kha kha a tira Falam lam atanga Chin Hill lama an rawn zai ang khan hei Zoram khawthlang lam atanga kal te pawhin tuna Duhlian tawnga hmang hian an rawn zai ve tho va. Chutianga zaina Seventh Day Adventist hote leh Presbyterian lam group te pawhin zaina an rawn nei ve chho zel a ni. Hei hi Seventh Day Adventist group an ni. Hei hi Presbyterian group. Heng hi USA a awm ho an ni. Anmahniin inkhawmna pawl hrang kha chuan an nei hrang ve hlawm a ni. Hemi tuna hall an hman hi erawh chu Seventh Day biakin chawlhni a nih avangin Seventh Day ho inkhawm loh ni a ni a. Hemi hun remchangah hian Chin Mizo Christian Fellowship kha neih a ni. UN meeting kawl sawrkar hlihna kan va kal leh ta a, thawh tanah tan leh a ni a. Chumi thawhtana meeting neihna chuan kan va tel phei ve leh ta a. Mi tu sawi te ngaithlain inkhawmna pawimawh meeting inkara thusawi hona chi hrang hrangah te kan tel chho ve a. Hei hi session kan chhunzawm leh na a ni. Hei hi tuna nula mittui han hru mai hi Taiwan a mi a nia. An ram dinhmun te leh zalenna a tlem zia te han ngaihtuahin mi hnena han sawi khan a lung a chhi a ni. Hei hi Asian Caucus kan ti a, Asia ho group ten UN Permanent Forum Indigenous People Session-a kan thlen na hetia kan tih tur hi enge niang tih sawi ho na a ni. Hei tuna sap nu hi chutiang anga vak vel chu a nih avangin report han pe hmasa turin kan ngen a. Chumi kan ngen zawh chuan sawi ho na in kan chhunzawm ve a, ngaihdan leh tih awma kan hriat te kan sawi tlang ho a. Tichuan keini Zo Reunification Organization hi India, Burma, Bangladesh huam kan nih avangin kan hmingah chutiang teh duah kha a han rem lo avangin Zoram kan tih hian India leh Burma, Bangladesh bordering area te a thut a ni tiin keinin kan sawi a. Chuvangin ram khat ni loin ram thum kan nghawng a ni ve e kan ti a. Indigenous people an tih heng ram hnufual ho hnam nei ram nei pawh ni bawk ni anga par chhuak ve si lo te Khawvel hmun tina thleng vek tura khawvel pum hmasawnna tel tlang tura UN policy leh programme hi a thlen theihna tur chuan infrastructure build up an ti a, heng inenkawlna chi hrang hrang hi a thlen ve theihna turin chutia a nih chuan communication tha te kan lo neih hma loh chuan heng hi a thleng thei lo a ni tiin kan sawi ve a, kan thusawi pawh an lo ngaithla a, tuna kan titi pui tak hi Canada atanga lo kal a ni. Hei tunah pawh hianin a lim kan han hmuh theih Statue of Liberty hi va kal theih a ni a, mahse kal hun chhung hi mi kal duh ten tam avangin a rei a, darkar hnih lai te thang a ngaih avangin keini chu kan va kal chiah lo va, heng hi a kal kaina tura an ruahman a ni hlawm a. Tichuan heng hi a vela park ang deuh te ah an lo siam hmun a ni. Hei hi kan thlenin pa, kan thianpa Stanley-a New Jersey-a awm khanin kan inah rawn dak ve reng reng ro a tia kan va kal a, zan hnih lai kan va riak a. Chutah chuan New York zana a lan dan ka thlir pui ang chauh a tia motor lei thar khanin min vah chhuah pui a. Chutih chuanin New Jersey atangin New York a lan theihnaah Zana lan theihna kan va thleng a. Hei hi tui hnuai lampanga tunnel lei verh an siamna kan tlan mek a ni. Chutih chuan New Jersey kan va kalin New York lan theihna chu kan tia hei saw saw New York zana lan dan chu a ni a. Hei helaia insang bik hi Empire State Building an ti a. Mahna kan kal hmasakin kan lawn tawh a, fit za chhawng 102na thleng chuan a lawn ve thei a. Chutiang chuan a lan dan te hi a mawi bik avangin helai New Jersey area hian in man te pawh a to bik a ni an ti a. Tichuan kan kal phei leh a, a New York khawlai kan lut phei a, zanah kan tlan phei zel a. Hei hi New York khawpui laili tak Times Square a tih velah kan tlan lai a nia. Hei hi zan dar 11 leh 12 inkar vel a ni a. Chutiangah pawh chuan mi hi an la tam hle a. Zan dar chhui zing lam dar hnih velah hi chuan mi hi an lo tlem deuh hret nain an la tam reng a. Chuvang chuan mi thenkhat phei chuanin New York khawpui hi Khawpui mu ngai lo, a city that never sleep an ti hial a ni. Zan dar 12 ah pawh an la tam a ni. Helai hi World Trade Center an bawm chhiat bulah khan kan va tlan a, hei hi a area hun chhung kha thir lenin an hung tlat a. July nili khan sak thar lehna tur foundation kha an dah dawn a ni tih an puang a, tunah chuan thir lenin an hung ria thir len pawnah kan awm a. Sak leh tum danah hian building a thiang khan sak an tum tawh lo va, hmun khatin lian deuhin a ler zui deuhin sak chho an tum a. Tun hma khan chhawng 110 vel an sa a, tuna sakah hianin Khawvela inchhawng sang ber te zinga mi a nih theih nan chhawng 20 vela san belh chhawng 130 vela sak an tum a. Hei hi UN building kawt a ni a, hei hi a main building kha a ni a, tuna a chhawng sang bik kan han tih hma hemi hniam hi chhawng chhawng hi chhawng nga chu a ni ve a, hemi zone pheiah hian an hall chi hrang hrang inkhawmna kha a awm a. Mahsela heng a kawta inchhawng sang ho te pawh hi UN Plaza an ti a, an office hmun vek tho a ni a. Chhawng 89 dawn te an ni ve hlawm tho a ni. May ni 26 a an khar ni a, kan inkhawm nan hnuhnung ber tur a ni a. Hemi ah hian keinin kan lo beih tang tang na te, kan lo kal tawh na te, nichina kan han sawi tawh ang khan 1988 ah Delhi a mi te kan lo hmuhna zarah 99 UN kan lutin Indigenous People Organization ah min ziak lut ve a. Chumi atang chuan UN PFII an tih Permanent Forum Indigenous Issue meeting an lo neih takah hian min rawn kohna kan hmuh angin 2004 atangin kan lo zu tel tan ve a. Hengah hianin UN hian harsa zual bik leh engemaw te tih chauh lo chu recognize ni mai la, kan meeting telna hi min pe lem lo va, kei pawh hi chutiang chu ka la dawng lem lo va, min lo pek chhun pawh kan harsa leh zual bik te in an dawng hlawm a, Pu Rosathanga kan thianpa kan tih te, Nichina Thanmawi kan tih te, Zohruailiani te chung ho te chuan an dawng zeuh zeuh a, chutiang ang lai karah chuan keini hian mahni sum senga hetiang kan lo kal tang tang hi khawvel hi Zofaten kan tlawh pawh ve loh chuan thangthar te an la bo lutuk bik dawn ange tih hlavin kan lo tlawh pawp ve a. Heng a kan hna te hi keimahni tlin tawka kan lo thawh hi a tling lo hle a, hnam tan a tha tham lo hle mai. Mahsela chhunzawm zel a lo ni erawh chuan kan hnamin a la par chhuak ve theih dawn a ni. Khawvel a hriathin kan la awm ve ang tih beiseiin kan lo kal a. UN a kan kalna New York a kan kalna hi chuan a tlangpui berin India pawisa chuan vawikhat kalah nuai hnih vel kan seng ber a, vawi thum vel chu kei kal tawh a. Heta USA dollar a kan tih erawh chuanin 3000 4000 vel te chu a ni ve a. UN hemi a a thlen man New York ami te a to va. Amaherawh chu chu aia la sang leh mah tur chu ni mahsela USA a Mizo awm ten kan cham chhungin an awmna tul apiangah min hruai kualin tlawm ngai takin an inah te man lova kan thlen vek avangin chung avang erawh chuan kan senso te a tlem a tlem em em a, chutiang ni lo phei sela chu chu aia tam fe tur chu a ni. Chutianga huna an lo buaipui avang hian khawchhak leh khawthlang nga Zofa te inhmuhkhawmna neiin USA Maryland ah hian Zoro branch te kan din ve a. Doctor Vumsawna kha kan President hmasa nih laiin min boral san a ni kumah tunah hian Pu Lalthangliana Sailo President ah kan nei a, Florida ah khan Zoro Branch kan zuk siam bawk a, chutah chuan Khuanglian Ruanga chu chu President a kan neih a ni a. Hetah hian keinin kan theih tawka kan thawh te hi tling lo hle mahsela Thangthar tena an chhunzawm zel chuan he Zofate kan insuihkhawm a, khawchhak meichher Kristian ram kan lo neih theihna tura Pathianin in eng chu mi min hmu eng rawh se, tlang chunga khawm chu thuh ruk thei a ni lo tih ang bawk a, khawvela eng chhuak tlaka Zofate Pathianin min duh a ni tih hriain tuna Israel kan ni tih te kan han sawi te hi Israel tak hi chu vawiin thlengin Isua Krista an la ring lo va, keini erawh chu kan ring tawh zawk avangin Paulan thuthung dan a hrin Israel thar Hagari fa Israel te ho ang ni lovin Sari fa Ishak hlah te in ni min rawn tih tak avang hian kan eng chu mi hmun hmuh a eng turin khawchhak meichher. Torch of the East kan lo nih ve theih nan tiin hma lama mi chu lungleng takin Mose ang khan kan lo thlir lawk thin ve a ni. Hei hi tuna UN a kan va luh leh meeting a kan va luh lehna hi a closing ceremony a khar leh ni chu a lo ni ta a. Hetah hian hmun hranga zai tein an rawn khar a, hetiang hun hi kan lo hmang a, hei hi May ni 26 tlai lam dar li a lo ni ta. Chuti chuan closing ceremony kan neih zawh hian dar nga velah kan lo bangin a hun chu hemi UN a kumina kan session kar hnih chhung kan lo neih chu a tawp ta a. A meeting kan neih hun chhung zawng zawng a chip chiar te sawi dawn ila, tunah hian kar hnih chhung lai a nih avangin darkar chanve maw lek a han sawi zawh mai theih kha a ni lo va, a chip chiar a tam em em a, lehkha a te tam a, chuvangin mi hrang hrang harsatna rawn sawi te, an thusawi ziak zawng zawng te leh UN Acting President ina a thusawi thuchah te, Millennium Development Goal a lo thlen dan te, Indigenous people ho te tana kan dikna leh kan chanvo kan neih theihna tura declaration an siam tum te, chung chu a lo hlawhtlin huna Indigenous people te harsatna te chu chhawka lo awm theih dan tur leh tin an policy pakhatah Boutros Ghali-an a sawi ang khan khawvela chanhai zawng zawng te, minority zawng zawng te an right tih chhiat te tung ding leh tura hma an lo lakna te chu chung declaration an lo peih hunah chuan a lo theih tawh ang a, chumi nghak chuan vawiinniah hian Zofate hi kan awm ve in chumi an lo kum puan thar leh a tel ve tura inruahman kan lo ni ta a ni. Inkhawmnaah khan tute nge tel thin tih kha ka zawt tawh che a ti khanin mi hrang hrang chanchin te kha min hrilh ta a, thlalak chanchin te pawh kha min hrilh ta bawk a. Eh, thil tam tak hei i lo zuk kalna avangin eh kan hriat belh ta a. Eh, nangmah pawn sawi duh tam tak i la nei anga, chumi ruala ka zawh pah duh che chu, i duh duh i sawi theih ruala ka zawh pah duh che chu, Independence hi insual a ni ber em aw tih hi ka ngaihtuah a. India sorkar tan te pawh hian in hlauhawm lo maw ni? Nangni hi nakinah hian ralthuam te in lek chiam dawn em? Engtin tin emaw kan tiang a tum loh deuh ah hianin Assam Rifle te saw kan kap leh vak dawn nge ni? I ho hian ka hre chiah lo va. A dawt leh ah chuanin hetiang thil hi tihhlawhtlin thei emaw ni ngai le? Entir nan, Independence chiah bawk si lova insuihkhawm dan tak tak hi awm chuang em ni? A tawpna chu Independence a ni lawm ni? Chu thil chu lo tum ni ta ila, helaia kan chhehvel mipuite nen hian Zo intih ho, Zo inti ho i ti ang. Heng ho zawng zawng hi puanzar khat hnuaia awmin khatiang khan thil tih tak tak thei ni chuang dawn emi? Chutianga hlawhtling chuan awm tawh ngai em ni? A thu vu vuk deuh a ni lo maw? Tih hi ka zawhna chu nia, chumi pah chuan thil dang pawh i duh apiang i sawi dan nia. Tuna kan zuk kalah khan a intah tawlin han sawi ta ila, hei kha kha Geneva kan zuk sawi ni china kan han sawi takah pawh khanin keini pawhin zawhna chu a house chhungah khan ni lovin a pawnah te pawh kan tawk ve tho va. Tah chuanin ka kan sawi awmzia chu thil tawi te tlangpui han sawi ta ila, kan dingna leh chanvo then dar avanga tihchhiat hi insuihkhawm lehna kawnga tun din hi kan right a ni kan ti a. Chumi a ke insuihkhawm lehna kawnga min lo tun din tawh si chuan rorelna pathum hnuai awm kan duh tawh lo va, pakhat hnuai awm kan duh si avangin kan duh Kan thlan pawh hi kan fundamental freedom, kan zalenna siamtu chanvo min pek a ni kan ti ta a. Amaherawhchu tuna independent leh den loh chungchang thu hi erawh chu khunga min lo zawh kan lo chhanna pawh vawi mah Zoro hian independent dawn leh dawn loh thu lam hi kan la ngaihtuah lo reng reng a. Amaherawhchu kan dikna leh chanvo tihchhiat sak then dar avanga lo tihchhiat a hi UN in Restoration of minority right that had been deprived thereof, rectifying the past errors of territorial division that had been done to them, and thereafter to avail the fundamental freedom towards a peaceful process of self-determination an lo ti ta ni. Chuvangin khang zawng zawng rectify hnuah chuan UN hian kan duh kan thlan hi min phalsak dawn a ni kan ti a. Chumi duh thlan chu independent a nih dawn leh dawn loh lama chu kan la sawi ho lo reng reng a, amaherawhchu ram thuma awm chu kan duh lo, ram khata awm kan duh a ni. Tih erawh chu keinina kan sawi dan a ni. Chutah chuan kan thian thenkhat te pawhin a lehlam pang zawngah chuanin zawhna min lo zawt a, lehlam lehlam a mi te pawhin a nih lo leh chutia independent pawhin la ngaihtuah si loh chuan insuihkhawm hunah tu sorkar hnuai ngei nawm ang tih min zawt a. E, mipuite an awm duhna an thlang dawn alawm. A nih khawi lam ngen thlan ang le? E, kan hre nang, a thlan hunah mipuiten an thlang ang chu. A nih, rin dan in nei em? Nei lo. Amaherawh chu a beih laia theihtawp min chhuahpuitute chu a thlan hunah mipuiten an hre reng ang tih chu kan ring a ni, kan ti a. Chuvang chuanin sorkar thenkhat te phei chuan beiho a rem tawh mai lo mi te pawh an han ti a. A rem lutuk ang. Amaherawh chu international sanction kan lak hma si a, India nen te emaw pawh hi lo thawk ho ni ta mai ila, Khawvel ina lan dan chuan India expansionist te an lo ti ang a, khawvel dangin min do rawn vak ang a, kha kha a dik leh miah dawn si lo va. Chuvangin international sanction kan lak hunah chuan kan vela sorkar te pawh hian min thlang thei mahna tiin that an chhuah theuh ang tih kan beisei a ni. Chu chu keini tih hi a ni a. Amaherawhchu heng thil ti tur hian hei kan ngaihsan deuh mai khawvel pawh kan sawi chhuah chu German reunification hi nia, Laipui leh bawm tel lovin German then darhna chu a lo keh ta vek mai a, chu chu a ropui kan ti a. Chuvangin heng kan tihna, kan insuikhawm lohna kan inthen darhna tikhawm tur hian silai pakhat mah a ngai lo va, amaherawh chu kan duhna, kan culture te, kan hnam dan te, kan zia te, kan tlawmngaihte te, He kan Kohhran ti mai la kan sakhua te fel taka kan ze mawi te kan tun din tlat a khawvel kan entir a, mi tih dan zir lova keimahni tih dan hi khawvelah duhawma kan lantir theih chuan khawvelah hian e hei chu duhthlang tlak an ni e, hnam pangngai an lo ni ve e tih kha khawvelin a min hmuh theihna tura kan in project thiam chuan chutah chuan Kan insuihkhawm hun chu a thleng ngei ang a, duh kan thlan theih hun pawh a thleng ngei ang. Martin Luther King-a ten an lo sawi fo. Midum nih kha America te harsatna tam tak a lo awm lai a, khawvela pawh harsatna tam tak a lo awm lai khan Civil Right Bill te an han siam a. Midum nih avang ringawt a University kal phal lohna te, hostel te, thlawhna te, verer first class tih te a awm tur a ni lo tih a an lo au khan, khang anga Civil Right Bill an lo neih khan Martin Luther King-a khan We shall overcome one day, eng ni emaw chuan heng hi kan hneh ni a la thleng ang an ti ta a. Chuvangin Zofate khawvela kan nihna ang tak mai tung ding ve tura kan hnam dan te, zia te, nunphung te kan tlawmngaihna ang Khawvel dangin an neih ve reng reng loh te, khawvela zar chhuaka project a kan hmangaih a khawvel dangte entir tura kan pian chhoh theihna tur hi chuan eng nia maw hi chuan a la thleng ve ngei ang tih kha keini kan rin dan chu a ni. Zawhna hnuhnung ber kan zawt leh lawk ange. India hian i lungawi em tih lampang ka zawt duh che a, min chhan hma ka zawhna kan belh hret duh chu. Reunify huna thil tih theih, tuna kan dinhmuna kan tih theih si loh thawpikna enge kan nei a, tuna kan awm dan hian a lungawi thlak viau a ni lawm ni? Enge reunification kher hi a tulna? Eh, tia kan awm pangngai hian kan lungawi ve viau a, independent ila kan re thei daih zawk awm sia, in reunify ila a a chi hrang chi hrang kha mi buai niai niai te kan ngah daih zawk dawn lawm ni tih ang deuhin a ngaihtuah theih vein ka hria a, chulai chu enge chhan nei nei? Awle, a India lungawi leh awi loh lam ngaihtuah lovin a lungawi thlak viau pawh kan ti thei a, a lungawi thlak famkim lo pawh kan ti thei a, amaherawh chu kan entawn tura chu Isua Krista kha enga tinge khawvelah tlan tura lo kal Pa bula a thut kha a lungawi lo em ni ti ta ila chuan khawvelah tam tak chhandam tur te vang zawk khan a lo kal a ni tih kan ngaihtuah chuan kan Kristianna nun nen hian kan vel a mi te helaia harsatna tam tak tawk rethei tak mai sipai sawrkar hnuai leh tih duh dahna leh kawng mumal lo a awm te, zirna mumal lo te, hrehawm taka awm zawng zawng te hi chhan chhuah an nih theihna tur chuan Kan inzawm khawm a rorelna pakhat hnuaia kan awm chauh hi a ni a. Entir nan kan unaute Burma awp hnuaia awmte chuanin Burma sipai sorkarna i min ti rethei a, chutiang khatiang chu a ni a, democracy awm se reng tih te pawh an ngaihtuah laiin khang kha rorelna kha kan kuta a awm chuan si lo chuan khang harsatna kha sutkian theih a ni dawn chuang lo va. Chuvang chuanin. Helaia kan lo inzawm khawm a, hnam pum khata kan lo awm a, kan nihna ang pawmtu hnuaia rorelna pakhat hnuaia kan lo awm kha chuan khang harsa zawng zawng i sawi a kha vawiinniah hian engvang nge tih pakhat han sawi kai lawk ka duh chu khawchhak lampang bik han sawi ta ila, an sual si, an tihmawh si, ruk ruk an hrat si tih te kan han sawi a, mahse khatiang ang tih Peng lawng deuh chu tlem te chuan awm ve a, mahse chhunga kan kal tak tak chuan Chini leh Ria te hian thingfaka kawng kalna hlir a la ni. Mahni rei vak lo ah kan la kal. Mahse hetiang a lo kal kual hawi hi chu eng emaw vak kual ve tho hi an nia. Heng hi a pumpui ngaihdan siam nan khan kan hman pawh hi a dik bik chuang chein ka ring lo va. Chu chu ka ka rawn sawi duhna chu khang harsa zawng zawng kan mite chhan chhuahna tur khan rorelna fel tak Entir nan India a kan lo awm hi a hlim thlak a tawk viau kan ti a nih phei chuan a la awm ve lo te ri thei tak mai a khang a lo awm zawng zawng te chhan chhuah a ngaih zawk avang khan rorelna pakhat hnuai kan awm a, kan awm duhna kan thlan ve hi kan hnam dikna leh chanvo kan hnam din chhuahna tur a ni kan han ti a, a tak ti tak tak a kan han tih chuan India rama boxing Lawmman pathumna kan han lak dawn tak tak pawhin Zoramthanga hming kan han ti ve ngawt a, mahse langin vawiinnia Burma awp lama mi kha Zoramthanga kha kan han la chhuak a ni mai a, a tirah Zoramthanga nih leh nih lo pawhin kan fiah vat duh lo a nia. Chutiang ang chu a nih avang chuan kan lo inpum khat chuan khawiah pawh awm ila, mi tana hnawksak ni lovin mi puitu, tithlamuangtu, hnam chawikangtu kan lo nih dawn zawk avangin Kan culture leh kan Kristianna te hlimawm tak tak te pawh hi midang entir tlak a kan lo awm ve theih dawn zawk avangin keini helaia ram te reuh te Hindu leh Mosolman leh Buddha zui kan tih ho hi 2% pawh Kristian an ni lo. Keini chu khang ho Kristian la ni mang lo kan tih ni zawng zawng nen na belhkhawm pawh hian 60% chu Kristian kan la ni. Chung chu van atanga han thlir chuan eng a ni ngei ang. 2% pawh ni lo kha chu thim a ni ngei ang. Chuvangin in eng chu mi min hmuh eng rawh se. Tlang chunga khaw awm chu thuh ruk thei a ni lo. Khawn var halin hrai hnuai an dah ngai lo a tih si avangin chung chu khaw chhakah hian Korea te Kristian ram Philippine te an ni ang bawk hian helaia Hindu leh Mosolman leh Buddha zui karah hian Lalpan ram neih a duh a ni. Chung chu midangte en turin a duh ve a ni. Chu chu vawinia hian kha zo hnam kha khawvel hriata a lo pian chhuahna a nih dawn chuan tu sorkar hnuaiah kan awm emaw awm lo emaw ni lo khan kan lo inhlawm khat a kan hnam nunphung leh zia kan sakhua te khawvela eng tlaka kan lo siam theihna tura kha keini chuan kan dream ber chu a ni a, chu tak mai chu we shall overcome one day eng nia maw chuan a la thleng ve ngei ang tih avangin heng thei lo chung chungin heng kan thil tih te hengah hianin kan lo beih ve tang tang na chhan chu a ni. Le nia Martin Luther King maw kha a tawngkam ang deuh kha nia engtik nia maw chuanin enge ni puk ko tlangah Sakei bak nei te, beram te, tla dial dial anga mihring hi a vun rawng te, a sakhaw biak te, a mipat hmeichhiat leh a engamah vang hianin thliar hran a ni tawh lo vang a maw? Chutianga inngeih dial dial a awm theihna tur ram chu chu Zo Reunification Organization kaltlanga buatsaih mek a chu Pu Thangmawia hianin hei hah takin min zawnpui a ni a, ani hi President a ni a. Ka kat lehkha kenah hian a inziah vang a ni ka tih palh a ni e. Aw, ani hi kan President a ni a chu Paul-ah chuan. Chuvangin a thawhna hi a han ngaihtuah mai pawh khanin Chief Minister nih han tum chiam emaw vote han lak tum chiam pawh hi niin kan hre lem lova, a tuia a phur a Zoram tan hian theihtawp a chhuah ve hrim hrim ni pawhin a lang a, Zoram mai ni lovin a chhehvela Zo hming pu thei dang awm zawng zawng te nen. Chuvang chuan a hnathawh hi Mizote tan thil chhuan awm tak, malsawmna dawng tlak ni pawhin kan hria a, chuvangin duhsakna tam tak kan hlan che a ni. Kan lawm e, inchibai teh ang. Awle a lawm awm e. Keini chuan hemi Zofate chenna zawng zawng kha Zoram kan ti a, Mizoram kan tih hi chuan tuna India huam chin, tuna Mizoram state chin hi a ni a. Chin Hills a kan mite ho zawng zawng te, Chittagong Hill taka mite, Manipur leh Tripura tlangram Arakan a mite huam vek laiah British hovin rorelna pakhat hnuai awm se an tih a kha. Kha mi hlawm ho a kha Zoram kan ti ve a ni. Chu chu kan project E a fi e. I kha kan interview tha leh thei lak thei tak tak dawnin ka hria. I duh tawk phawt teh ang. Kan lawm e.